takani karing mana po khumiram nei masak kum khan pasal tha kap lian khan sajuk akapani ome anuan chui zel chu mishing niak an mutamaya angai na shelo takan omlai chuan si lulam thingding ondu mai kunga chuan nula hian enge ipoi ka soya min ka ni isheve khopang lo ngai ro ti in nula chu abole tamai ani ome chumin hu rei vaklawa chuan pukap liana chuan a on ma pam dam theilo veita a athi puita nge ani kha avamak veo thianpa in vaw vela chuan mas le kum tharin kar vela min kalpuite o a hmun vel po ka mu ve cha kania ipeya thu ani mai zupol tuam pa in kan riak donia silai ho turi hriat phei chuan sakhi po ka turanom karing ho tur chu ka mu mai karing kan thudanga lai chuan voin kan mithi thlan kan lai mek pito ki thi dan hi kai hriat thiam har kati tarlat chak lo chu ani ngei maya han be deu po soi a ummang si lawa chu ba ka muan lua khan ni zana min hril danin ama akang hlum mai chu ani arin lo thu min hril takasin nizan khan pona mei chepa kan kil lai khan ubia ka khan chekin bul ko matang khan ar lubung aron khai ka hmuwa min ra pania o chutia anti ti mek lai chuan rol thar tir ho chuan khaw khur tur maule thing tuai te chu an ron keu ta hloma than moya chuan rol thar ho chula dingri turin ati a alian zual deuh pahnih chu kai phein thlan khur kianga chuan thian te u min lo hre thiam lok te u thlan lai tur hei ka ron hruaye a hanti a rol thar a kai phai te pahnih chu tlangwal ho chuan lo man betin pakhat chuan lian zual ron chuak ro hei tlangwal kai thara ron lut done a hanti a rol thar chu tang ve bok ma se an chel hne shima thlan khura chuan an the thlata a an the thlak rual chuan an ho dar dara an thlir thap hloma rambuai ma khat chuan in fiam na ngai hlut ber chu in buan hi ani ome wantlang khom na hmun vela to chuan in buan chak khi ti luat tu ber ani ti ila kan soi sual tam om love chung rol thar an man velo te chu thlan lai na chak zola chuan walu pa deuh te chuan anin buan tir ta hloma khohar in riana ruang thlak zan chuan thalai tlai war te po khohar in khatin an ron pung khom le a leng khom hla po khuang khata chum chilin tui deuh chuan an zaya zai cholkara chuan liana chu ading chuak ta a khotlang nula le tlangwal te chunga chuan an chung kolom zial te le lom lo ti tak chunga mi pa ngai song bola an song bol te chu ro pui ati zia thu tlem a cham hnu chuan hei kan pi hi mi tan chuan mi hnok sak le engma tlak po ani to lawang ma se ke ni a fa te le alai na te chuan kan ui em maya ala soi zo lo ti chuan komchar lama bu da na chek in ban chu atliak ri rop maya chumi rual chuan abula an ar pachiar khuan chu a han ai tuar maya nula then khat hlaw le tlangwal doi deuh te chu an phu suwa mai an mak pa chuan za mel tak hian hetiang boruak hi kan chunga lo thlengta ani aza po aza thlakin kan tan chuan khohan hoi po za thlak kan ti hle ani ala soi zo lo khan chuka tang chuan o hian ka du lo min that su aron ti tham truak tamaya tuma chu che chuak ngam lovin chuata thut thluang an ni awangin a then chuan khup tomin an khur zoi hloma tlangwal huai sen deuh te chuan chek in ban te chuan han en vela atliak mok lo na in a au ti chu an chian thei maya sumhuna ar chiar handa chu nok an ti dewa wangin chek in bula arin an sak khani a arina po chuan a hma zana ar lubung ang chia chuan ar pachiar khuan chu alo let talbut but maya a ngong chu thi nuangin alu chu a chum trep hi alo ni a pon lama mai pui chepa kil bial lai tlangwal te po chuan lau chungin sumhun lama in sonin chung thil thleng chuan a barakhai hle maya zana reita boka valupa lo dingin thamuan na thu toi a soi phota ti chuan lal tong trai na soi rualin an trin ta hloma
tlangwal engemaw zat chuan puan thuah telin input lu chu an tum hlawma va san lalak hma te ani boka tlangwal keikani in tichin chuan ri alo hlau takin an puan thuah nei ang te chu telin an ron in pulut zut hlawma mutna turte an han ti fel zunga valupa chuan sum mun bang dep lam chu in alai lum lai chu tlangwal te tan atia chu valu phathu soi chuan tlangwal then khat chu a chau hle ani mai thei keini zokalom sum mun lam le chiar thlang lama om tur ti in tlom ngai na moi tak chu lantir an tum thlata Mizo National Army Movement boruak kal chau tran tir vel lai kha ani a an khuwa tanga le khazir vengwa ve deuh somliana a om ve boka a thian ten hena chuan independent an ni hun tur te soi ve in Mizo te sap opna hnuaya le vai ho thu in kanom to don lo thu a hriat ang chu a thian te bula chuan a han soi nual la an mukim thep thop tia chuan valupa chuan khaile khohar chung te an chau to ang tuma trong lovin imu to ang u a han ti a thom om lo chuan ngoi chu in an muta a than kunga chu amu hil mai thei lawa zan po are in avot vin tu mai si a puan kop hnuaya ngoi renga amut lai chuan khan chuka tang chuan a chung zona tak chuan engemo rit deuh mai hi aron tlathlur maya hlau taka han en nak chuan le pitoki thla chu lo ni in a han chiat khum ta maya a hlau chu a tre ta thot maya ta chuan abula muhil te lo thawin enge ni ta ti ni om tak hian an ron meng hru hloma engma mu tura om to lawa wang chuan a ngai na an hrelo hle hlom si a than kunga bulamu tluanga chuan enge a mu chu a zot se a than kunga chuan engma ka mulo kamu hil ka tong vai mai ani ma na chumi zan chuan engma thom om to lo chuan a re ta a liana pa hi paveng vapol tak ani a mani to ka tha hrui nga le in to del tum tlat mi a thil riat ang te po chik taka ngai tu mi hi ani a chuan pi thi na chu mani a chet sual wanga thi ani thei hian a ring thei mi lo maya soi chhuwa chi ni a hriat lo awangin aruk taka chui chhuwa chu atum ta a hunte po local ve zela va san la ka lo hunin si zol rama liana po in thlo ma zau tumin lo wat tur chuan ariak chuak ta a ramchang thatak ani boka thinglian pui ki tur le mau RCA kai thot mai mun ani boka alei po bu that du na lei tak tur hi ani boka si zol lui kama lo varia bu kan sakhoma tlangwal rang tang chin le pala pawalai te chu an riak deu vek hloma liana lo hi an ri ana hmuna tanga a hlat fal dewa wangin a thian te ai chuan kalma chu thina zinga cho ei lo hian a funa a kalmai thin tu khat chu alo wat tur kal chuan mong kung bul zol dewa chuan a chafun chu da in bun tan a han tum chia tia chuan khi aron thohuka chu vele an pi pitoki thla chu a hma a tak chuan aron ding pharta huang maya an pi ani awang chuan hlona anei lawa engemo helai la ya te ron ti ni a han ti a kathi dan chungchanga hian thil hril du cheka nei ani kangai that lo rukna ari to renga sin eng chunge ni kha kathi dan khamo rong takare hlum kani asin wai mei vila che sual nia kan hriat chekha adik lo ti namo ni a chu vele pitoki thla chu abole tadaya angai chu a thalo zual kher mai in rin ni chuan choma chau lo watin ma taka chuan a hota a api thi na vela pathiani mang tur chuan anupui biak sangin en chuan tlai lama chuan an kal to a zandariat bor om vela khuwa chu an luta a in leng tlem te nen chuan ti phung an soi khom liama ngur tei po anaw te lo thleng chu be sei ngam lo ani wange chuti te thuta an lo kal chu hril hailet ling zoka
lian a chuan a ruk chuan an chung te chu a kuam kual vel dan hloma in pui hi thuama ngur tei u chi hian a nga ka rem ruata chu thuama son te kokinen an fa ani a achang chuan a pan hena omin anu kianga po a fo boka hemizan hian rem ruata po lo chuang kain anu te in lama lai ani a mol phuang mai huat thu le lom na lampot khiar thiam meu lo hi ani rawa anau pan ai mai na pumrua ero alianin tlangwal tiat pui hi ani rawa api dam lai khan amol zia te chu api hian thria in azil fo thina ani rem ruata la hian thra thiam hek lo a ho em ringot mai thina ni liana chuana ek chuak chuan lamin rem ruata chu dai kalpuya som ta a hre tak chung chuan rem ruata poina zui ve mai boka dai lungdo hlui omna fang kon tui khurpeng bula chuan ta hian lo thula ka han elokange o liana chuan a han ti a reivak lo nuwa chuan ai kham chu rem reot ta hna chuan ipi thi zan khan i om ve em le ti in a han zota e khuma ka mu a ka chua don chuan ani le lo thuk bula khan akuna akhai avain anglo ve i thu soi chu khuma zok nge thuka zok nia mate mei kha lo tu te o naktu ka eitur antram ka chuma ka chaw mai ati a chuan ka chua santa a tia chutia soi chu liana ngai chu athalo zual hle maya khum le thuk chuan enge inzomna aneyang tia angai tu rau lai chuan ipi chu amureng ti na niamo chumi hun chu eng hun om vel nge nia I hriat in khom tan hun vel ani to ang tin biakina po an zai ka hria ti chuan I chua santa em ni enge moka zonga chuan thuk bula suan kual kapala ti chuan katlu torin kapi ka botlua liana chuan a ril rute te chuan ka hretiam ta rem ruata hian a pi chu a thatani ngei don ani hi ati ril ruta a engtin ma ti lo chuan a hon pui tari a jing khuwa lo wara pathian ni tuk te ani boka eian rel zunga zinga chuan do tona te ko ki pasal te in lama chuan liana chu a pheitanal nala rem ruata po chuata sai puan pha in puan kop hlui to taksin hian alamuthur maya te ko ki mai vil chuan kha engtik ngei lo kala en in nui ron hruai ve em hanti pa chuan lungthu bula ketli ungfe an hun chu khain an no neya chuan thingpui chu a han thlia liana na chan ve ma chuan kha han in te lungdar thingpui tui an ti ani kha ti pa chuan pe ka han ruala liana chuan kan nu nen kan ron kala na kan trule mawangin kanom ve hlei thei si lawa pathian ni hun mangin kan ron kala ni hi thingpui min pe wat maya ka ron in to asin le thingpui te chu in to om ngai lo in pui sang chuan kai mana an ti thin khamo avan tui ngai em hei kan thu danga lain vo in chu a thei chu in khom hlom ma se chung kwa in mu khomila ti in rem ruata hi kan lam ani thau boka jin cho ai hawila kan ti dewa nia ani khazong adu angemo em lulaya viawe ti lo chuan chung te hi a hreve viu chuan ka hria nia han som ta che kha ala thaulawa kan kai thawange rem ruata mu chu apuan the thlak pain thawro so ipulianan jing cho ya aron som che ani so mi mutui velai kamu manga kapin min lo uma kalo chiat khum vel sin le amit chu anuai nuwa pa itlang valkher mai mo lo thola choi ei hawangu tin lian chuan dam thlap hian a hanti a thingpui te an in zo ta ka chuan lian le rem ruata chu api te in lampan chuan an kalta a lian chuan engma achung te chu a hril du chuang lawa chung kwa chuan cho hlui kil havin
chuan ei kham chuan in khom tur chuan an in siam ta hloma rem ruata ero chuliana chuan in nga puya tan in khom velo tur chuan ati a anin khom hlan chuan diana chuan dop chua atum ta a rem ruat ipi thi lai khan amun nung bertu inia i hmu dan kha chiang deuh takin min han hril te khai kapulian khuma amua thil ka zong chuan nilo mai avil zo kani tak suan kual kapal pala ka bo thlu pala lom kavaring lo chutiang ani lawang min hril thate khai kapulian in chunga khan kalut nge yalom ani chuan enge iti bera kani ngur teile ubia katen min tira ngur teimo ani bia kanen chuan khoya tang nge an tir che chun lai ani a ka tui choi ho chu ubia kale kani ngur tei chuan kan huan serpui buk kung hnuaya chuan min kau thla a ti chuan zana ipi te ina kalla hi heu engmo an tir chan che chu ni a soiro imo kapi kha that turin min ti a kan hum tla tang che an ti boka ti chuan engtin nge i tha tak dan chu le karek waka min hne si lawa aka chu ari shroi shroya ti chuan azoi ta veka kapom phaya ubia ka min rilangin thuka alu ka phum ta a kapulian engma soisu o kani ngur tei te chuan min hau shepang liana chuan aril ru chuan awahan mak em bia kale ngur tei in biak ruk dan reng te kha ka ngai that lo na arei to katirenga engma ka soi chuak lawang lianan a han ti chuan rem ruata po anuam ta deuh huaya in khoman bang ta boka sanga chuan afanu kum ni mi pomin ngurtei nen chuan an ron ho thleng ve ta a liana chuan in khom chu nuam bokem in khom ka chak ve te nen tlom ngai chuin in nga atul si a alo ti luama biak sang ite po an ron thleng ve ta boka liana chuan aril ru chuan phor mai nge tha anga chui chua lo ti chuan ain ngai tu rawa la chui dewa du awang chuan thil om dan chu a soi chuak du talawa in leng te pon ron lu triam ta boka man lai thil vel te soin an hlim tlang le maya klai nem ani tranta ka chuan ngur te chu dai kiang lama pi thlan en pui tur chuan asoma biak sangi point kalokal veange kapa thlan po mu ka du venia ati a ma se liana chuan local velo mairo mu na khuwa alat lai hleinem ngur te nen hian kan vakal ta zokang ti khan in leng ho lo kom zok ro ati a nial lui talem lo chuan kal chu atum ta bik lawa thlan mualan thlen chuan liana chuan ngur te hna chuan hei bia kanen hian in kom ngai viau maya no pan lai atanga in komin ni an ti boka inin kara hian thil engemaw zep ruk awm lo mo khai pom lai nei kania engemaw omangai rin le baka mi pom lai te chu tu tlangwal chuan ngemaw han ngai zong du ang ni a om lo lutuk mai ati ta hloya tlang kamatanga kalau hriat ruk dan chuan bia kanen hian inin kom fo ni hian an soi thina takani em le teu lau mai in biak te chu khokhat ni tana na chu in biak lo thu cheng chu ma se chu tianga in kom turin kan om lo tunge chu tianga soi tu chu ani tak chu ani le inu thi ni chuna khan biak kanen do to na te kom thlang ser buk hnuaya rem ruata kha in kau thla ni tro ta khan eng ti turin nge in tir reng ni chuta zet zong ngur tei mai chu adang sop tamaya akhur ngal tamai chutiang in do to na te kom thlang ser buk hnuaya kanom lo re ti chuan atang tatlata dop chuak zodona in hriat tak lawa chuan zan lama in khom hlana rem ruata nen an pathuma soi fel turin aril rute te chuan liana chuan angai tua ta zoka khuate atlai ta boka an ho pheita a
ngur tei chuan an in lam pan ta ngal lo chuan veng thlam lam siam te a thian nu te in lam chu a pan ta ngal wanga siam te fanu chu biaka kau tur chuan a tir ta ngala kar lawa biaka po chu alo thleng ve mai boka biaka kan thu ve le kan nu thi dan kha an thla chuak vek to eng tin nge kan ti don wai awa mak ve chuti chu enge kan han ti masak ber tur ni ta ang le ho tlan bau dai mayang khuwa chu ala thim chiang lawa an han soi ngial nu chuan tlan bau mai chu thabera an hriat awang chuan siam tei te kom thlanga chuan khothim chuan ngak ta a ngur tei la holo chu sanga chuan anu te in lama a omringin awazonga liana chuan kan ron horwal khale mundanga apenga nianga ma se khuwa athimani mai to si a ho izong te ang u ti chuan an chuak ta hloma mun sang an handap ngial po chuan ngur tei mel mu ture nga omlawa liana chuan biaka te in lam apan ngala kongka chu thingfak hian alo win dawa thom dim takin a lut lui ta thawa in chung vela han en ngial po in khum hnuai thleng chuan engma mu tur om talem hleilowa chumi thu chuan khuwa chu a kha ngal ta dera an thom vel chu ngur te te chuan an hre vek mai si a thom dim takin a ral muan vele khothen om lampan chu an tuma khuwa athim chiang ta hle maya siam te te kom thlanga tang chuan thom dim takin an chuak thema man mo takin an kalta a me en tak ngial po chu man heklo athim chuan thei anga chakin an kalta zela thuama te in lam thunga ero chuan liana chuan thilom dan chu a soi chuak ta a api chu biakale ngur te remrua na anga remrua ta tha ani thule biakale ngur te in ngai zon dan chu thup om map lo chuan a han puang fai ta kel maya thuama thin rim chu ain hrau sana sa hle maya biak sangi po chuan ka ungur te chu karin alo wa ang lo kher em o kanu thi zana thlasang thom kan hriat po khan ka du lo oi ngur te atita kasin awa han mak tak em ngur te te bautak thu an han hriat chuan tlangwal tlom ngai then khat chuan zon tur nge ni anga zon lo tur ti in puthuama chu an han ron hloma anol puya zon chu a hming chiat thlak em maya keini chung hian daivel chu kan han zong mayange inin pek na chu aro pui hlena in kan ti ha to mai cheu a han ti a thei chuan daivel chu an han zong thuaka voi khat chu ron zong tu te chuan an ron mu thela japan hlo buk phena an biru man hlowa khuwa athim boxi a an tan chuan kala har sa hle maya a zong tu te horem nu chuan konga chuan chuak chawin huan thlam pakhata hian an riak ta a ngur te chuan thil ni turang ani zauta boka tuna chuan kan zalen ta ita kan ito a kataksa hi idu dan ni song bol thei to ang ti in du tho tak chuan a han fop wonga biaka po chuan ru in thiam lo ru tak sile ngur tei adu em si awanga chu tiang thil ati ani thil tita ani awang chuan ngur tei chu a hmai za zual sota tuma ven thon nei to su le khowot po se chang to lo chuan thlam chuata chuan damlai pial ral chu chenin chulai hunna na chuan tuma reng an ngai si lo thotan ni tu khuwa alo warta a jing taka chuan zong tum chuan thuam ale liana chuan ko chualam chuan panta ngala biaka te po kho en tira tanga chuakin an kho then om lam pan chuan an kaltanal nala nileng po an zon mu tak lawa wang chuan beidong takin thuama te pu tu po an hole ta a biaka te po khuwa lut mai ngam lo chuan chulram thlama chuan bokbon ilo vele mai pol te chu chumin an riak tari a atuk chu khuak palklanga kho then om le pan chu an tum ta zoka liana te tun nu pa po wa san lak lai le tul hun lai ani awang chuan hole the ni heklo an kholama chuan an hole ta boka kum chu kar lawa lo tla tareng mai lova olen ani ta boka monpui khuwa chuan sipai in pedu tetan in beipui thlak turin aizol lama om pahnih chuan monpui khuwa chuan ron tlo ta hlola
ฉลายตลังวาลไกกันนีอินจินเตจวนสิไปลุตุมจวนอันมิงอันเปลมาตลานิเนมาทิงฟากเกงินตัวซอลลุงโดบุลาจวนอันชัวคอมทีนะอินดาวจวนเซลทีนะนี่มิตินไม่จวนอินดิเพนเดนะตูมาหน่วยอมลาวามาเนียราวินเรลจูอันตีตุยเบอร์อันิมายาเฮมูฟเมนาฮิยันมุนปุยทลายเตจูอันพูรลมเลมายาเบียกะโปกุมขัดออร์อลาตียจวนนำสิไปนุตูรจวนอามิงอเปเวะงูรเตยจวนเรมติลาวเลมายานำสิไปยาจันจวนเองตินเงอามาลำหุนตูรจูโดนเทียมฮาร์อตีอินอาริลรัวเชอมเลไม่เสียเราเตอันฮาร์เตอะคลามอันสักไปลมตากนูจวนเจ้ารำขดหิมตาโควาร์เราเทงตูรมวกตูรจวนทลายรัวเตจุพูร์ตักเละทะเท่าตักินรำเละนำตาลเกเป็นตุมินอันินปัวจ่าตามุกมายาการละวาจวนอันมุนปุยไอซอลลำจุอินกาเลบวยนัดชวกจวนจันจินรีวาจุมุนปุยขวดจุอรุณเทงเวตาเฮียละติจวนเฮาตูเตเนยินอันขวดชัวสันจวนทลายตำจกจุรำมุตูรจวนอันทกชวกตาเบียกะโปจุนนำตานินเปมาเซอันนูจวนเรมติลาววังเลอันขอสักดานเตจวนอาจิริลาววังจวนอัชวกตะลาวนีเฮติลาฮิอันอันขวดจวนทิวริลตุปะขัดเตรเกาขวงันอมจิลลายเลปัทยันทาราวมีหาร์ทารลายอันนี้บกะงูรเตยโปอพกฉาโปละจังอินอาสวลนาเตเชียอินปัทยันไงดำดีลนั่นแหละอาชุงเตนเฮนาจวนไงดำดีลจูอดุเลมายามาเสียชุงเตจูหันมุงอัมชีเจียจังอันนี้โตสีเลวจันตินไม่เฮียนใจคมเละจงใจน์อุปเลียนบัวตะเตอินาจวนอันนูปะเฮียนันคัลทีนะอุปเลียนบัวตะจวนปัทยันเฮนาลมทุสอยนานจอยมอยนัดจูอธินลุงอาจวนอลาวลุตาอันวกปาสุมรุกจุดหอินจอยมอยนะในอตุมตาอันเขาเทนอมนายเตโซมินปัทยันเฮนาลมทุสอยนัดจูนูเล่นตักมาเลบุตุมาจวนเก่าฉันเฮาเตเนนินเบรอนินอันบวชใส่ตาจอยมอยตูเตปออันินบวชใส่นัสบกะวกปัสุดงักทอินเก่าฉันเฮาปอินจูจอยมอยนัดจูพูร์ตักจอยอมตูรจวนอวร์ตักินอันินจ่าบกะบุตุมาหนูละเล่นตักมาอันนี้อวังจวนเตลเวกจวนตุมลมาจอยมอยนันนี้จูอลาวเทงตาบกะมุนปุยกอนซาร์ลุงดอกเกียงอาจวนสาหารจูอันช่วงคูงุนมายาฟัตุรูดรวดบากจูอัธยาเปียงจวนเบียกอินลำจูอันปันซุงลมาขอเชนอมลำอันจะมิลิมเตโปจิงลมาจวนอันเล่าเทงเลียมลมาเบียกสางอีโปอินมิลิมเฮาจูจุยเวอินอวัชิมเวอะอันขวาอินหลัดลุตกเลาบกะจิงอินคอมมาจวนมุนปุยจูอันเทงมานะเบียกินดารันคงริบุละอินคอมตัวจวนอันกัลจุดลบะควงรีอัฐาอินใจละจะชาอันลิมละอันลิมติรเกาควงันทูอสอยโดนวางจวนฟัตุเทนขัดปอินอทุสอยไงทลักจากินเทนขัดจูอินคอมตัวรินันกัลลมบกะคลาราวจังอินตีมิลิมเฮาจวนทานมัวละจวมลานดานมักปุยลามินฮาเลลุยทอมอัฐเลมายาติรเกาควงจวนปัทยันฟปามิสวลเตตลันตูระอลาวกัลชันอัจังสอยจันินตลันนะอวังทิยมจังกันนี่นั่นแหละจัตัวนักันตานาบวชใส่วันรำลมถูอาหันสอยมิลิมเฮาจวนอันฮาเลลุยตัวลมาจัตัวนาตานาเราเรลตัวรัทันเตจวนวานาเรากันเรลโดนนี่ตีจวนอทุสอยจูอาหันคลิปะฝักนัลาสายนันลามสัวว่าอาเทนจับจุงอินไม้หุบินอันลามบกะลาโปอันสตอบเทลวะอันนนลุกมายาอินคอมโปจุนหุดาร์นิเวลาอันทรีนเทตาชรามาเบียกสางอิจวนลามไปอินาอูเมลอังตักจูอมัวอูเนียเชียอินอาเจร์ดักตักเดววังจวนอาริอันนี้อาริงงำเจียเหล่านาอินอูเจียนี่เฮียนอาเชตละตางูเตหีอพกฉาโปลนี่อวางินลามตัวละโปวิรซกลามอันนี้
biak sang ai chuan in khom ban hun chu a hmu chu atum ru hle ani atop ta